Ukraine run ni lina anita a Russia sipai tamjok chu Ukraine an lut to a an tumber Kiev khopuyero chu an la la theita chuang lo ti hi thulai mu ber chu alanita zel pathian ni jing ron in her chuaka Russia sipai te chuan Kiev chim chaklama tuial thei mun Vasil Kiev chu an ka puaka kang meile mei khu anasa hlea jing khowar lama thil thlengani anin kana satna ber Kharkiva Russia sipai te chuan natural gas pipeline anti chelea Luhansk Russia thlop tu helte chuan oil terminal anti chetel bok Russia in mipui kan bitum lo anti chu heng tuial thei mun be na hian engemo chen chu dikma se Ukraine chuan an mu thei anti chia a kan rampum ti chia tan tu mani anti Kiev khopui bula electric mun puipo Russia sipai ten ti chia tan tum nia soi thomom anche dana tang hian Kiev chu tram chua hrekin la kan tum ni in media te chuan antarlang Russia President Vladimir Putin chuan sipai chakna ahman nuwa avoi khatna tan mipui ma a thua soya Ukraine sipai tirlu chan chu Donbas biala anmi le sa an mani thlop tu te ven himna turani tiatar lang non le in ka hai nei tura in biak na chungchanga Russia chuan in biak na nei turin kan palai te chu Belarus khopui pakhat homela ankala mase Ukraine hian palai anron tir dulova tun boina hian in biak an du lo tinan soi Ukraine thung chuan in ka hai chungchang soi tura in biak kan du lo thu engma kan soi lova mase kan chan chelutuk tur le kan pom theilo tur rotna anron siam don ani chuan kan in biak na chuan omzia nei lowang antia Belarus chu tun boina hian Russia lamtang an ni tialan to wangin in biak na munatan andu lo hulhuala Warsaw emo Turkey khopui Istanbula in biak anrot ve thung zirtop ni khan Putin a chuan sipai te chu chol turin a hriatira chu wangin Ukraine an run chu akhotlai pha niin Russia lam chuan an soiboka mase Ukraine chuan Russia sipai te chu an chol chuang lo nin an soi ve thung anilina hian Kharkiv khopuya Russia sipai te chu an lut to a Kievero Ukraine chuan alahum him theizela Kiev hi laipuile cruise missile tenen an beide reng to US lam soidan chuan Russia sipai Ukraine chetur za somnga ayatlem lo chuan Ukraine an lut to a mun ranga sipai nuai khatle singa vel chuan chetan thomek tukina Ukraine sarkarin thu chua asiama chuan Russia le athurual puiten lak tumin an beirenga civil mi te po an zuwa chuang lova tuial thei kong le mun poimo an beina chu civil mi te beina nen adang lam chuang lova Russia hian mihring poi an khoyani anti Ukrainian kan mamo anti ral thuam chu ram rangin pe kan tum thu an puang chuak ta sap hloma US President chuan State Department nena ral thuam dollar makta duai zathum somnga hu peturin ahriatir toa Foreign Assistance Act mangin Ukraine invenatura puyantuma Ukrainian andil tengka chiatna javelin le thlona ka thlakna Stinger te chu an pedonem ti hriatani lawa mase Pentagon chuan silai mu le silai ka tlang theilo invenate thlona ka thlakna turte le ral thuam chidang dang an pek tur thu an puang chiang ane holenin an puina tur kha achiang to boka anni hian Stinger zahni chu arang theyang berin an pedona Dutch sarkar chuan parliamenta hemi chungchang hi inrin ni khan athlen to nge Belgium chuan silai zahni le tuial thei ton sang thum zariat pe kan tum thu asoi to a France chuan Ukraine invenatur ral thuam pe kan tum thu soi chiang bokin Russia sipai te norlet na tur ral thuam an pedonem ti chu an ngai tua mek ninan soi Germany poin soi selna an to hnuwa ral thuam an pek tur thu an puang veta a Germany hian indona hmuna ral thuam thon chualo policy aneya boina chuatira khan damdoin le training ang zonga chetan tuma
mase soisel na andon fe nuwa Netherlands kaltlangin RGP zali tengka chiat na ral thuam le missile te chu anpek tur thu an soi veta ne Australia poin Ukraine tan ral thuam anpek tur thu an soya Ukraine thon lovin US UK le NATO kaltlangin pe kan tuma Russia sipai te machon tur hian Ukraine chuan sipaya nga tok lo ti kan tar lang to mase Ukraine mi te hi an huai sen khop mai an president in sipai in thuama bela kanram kanveng himang ati chu khovelina faka ahma a Russia president fingti tu Donald Trump apoin Zelensky chu mi huai sen tak ani thua soi Kiev bi ka hian khopui veng him turin mi pa chu tlan chua ve oilo di ziak lo dan an nei de bur to a chung mi te chu Ukraine sipaya training nei mu mal lovin an lut nga la mi pa chau anilo meichia te ngei poin silai an chu ta hial mai July hi school zirtir to nia New York Times inakom na chuan athrian tenen kifa Russia sipai te lokap turin anin ral ring meka che chua hun an ngak nina soya July chuan silai nena an che chan chu an rama zalen taka omadu wang nina tarlang heng meichia te hian silai ka chu ni ni vel anjir ve mana nunna lak na tan me puwa chu hre hle ma se anram chan na tan chu lo chu du thlan tur an nei to lo nin an soya in kana chuan thi po ni se ramtana nunna hlananga anin ngai thu te an soitel hetila hian Poland Hungary le mundanga tunkar chungin raltlan nuai khatle singa vel chu Ukraine atangin anlu to Poland panna kong pui aya civil mi te lir thei tamna a omeu lo mi tam tak chu an sahim na zongin chuak ma se Ukraine mi le sa ramdanga om to te chu an ram mangain an ron lut vele mek boka Ukraine sarkar chuan ram hrang an mi le sa Ukraine sipai pui du turte dap na athok mek boka Russia in Ukraine run ti thomari ka tangchi akhan Polena Ukrainian om thren khat chu relin an tlan hoa sipaya anin ziak lut nga la ngoi renga enemo bye bye lo ti vel chu antum lo hle Polena tanga tlan lut pakhat chu Ivan Kai ania na thokin ramdanga hian a oma Russia sipaiten Ukraine an lut ti thu a riat nuwa Vinnytsia kholama pan nga la heta hian anu le pa tele afanu te pahni anoma achung te chu Polena ruayatum kapasal Igor Hovin anlo omanga anin eile bar tur anlo ngai tuang keiro chu Ukraine kakir lenga Russia sipaite kawa machonang chu ati chercher mai Ivan Kairwal hian kumsom ni pakomi Poland an hathok bok dima po akal telvea Russian ronlut ti ka hria chia khan ka thom no katel soksoka Ukraine lam kapan ngal karam chu karam ania atan ka sual ve ngai ati zirtir tu July angdeu hian tlan chuak thei tlan chua po tum man masen ramta na trangkai na neya in hria te chu Ukraine chan him tura chuak du talo te po anoma chungmi te chuan kandam chunga kan thil lo hria to te kan than len pui te kalsan chu a har sa bera ramin min mamo ti hriata tlan chiat chu thil theilawane kan ram kan chua san vek kani chuan tuin nge veng him ta ang anti silai ne na chetur chau ani lawa in kana liam pui tuar thisen pek ngai te po anom dona thisen petuatan tal katrang kayang titok te po anomane hengmi te hi Ukraine chuan han khom tak tak se Russia do tur mi nuai kwa vel an nei theidona an ngai thu an president Zelensky chuan asoya anni IRL thuam nei thazok training paltlang thlap Russia sipaite an machondon an raman mangaya wangin an tumpui te chu anni aya chak zok anni chuan atizam chuang lo chu Ukrainian run an nia tranan lo khoda na tang hian alang chiang hle ane
khotlang ram te chuan Russia bank thlen khat chu Swift International Payment mang theilo turin an threm don ta a heng bank te hian rampona poisa an thonin an dong thei don lo tinane friends chuan he malak na hian Russia economy chu nasataka akhoi tur thu an soya Russia hi atop lawani chuan threk na chu huam zau zo ka kalpuyan tum thuan soi Russia chet na hi khovel puma du lo na an lantira Russia thian Irana ngei po an sarkar thu zom lovin mipui thlen khatin demnan lantir Russia phei chuan Ukraine thlawang hau hian mipui an pungkhomin police ten an hnot kiangun hlea khovel mun rangranga Ukraine nampuan zar chu mu tur a om deuh rengane North Korea ro Russia tranin aron tong vele ta dek thung atop na tan Donald Trump abok soileang Putin a finge ti vela soihnua a fin chan ber chu US le NATO hruai tu te atwangani atia Putin a hian aduang angin heng khothlang ram hruai tu te hi a bol theya ama to ka Putin a hi fing to hrim ma se khothlang ram hruai tu te hi an mol hlom lutuka chu kan buaina ber chu ni atia politics a elpui te chu kap thiam ve tak kane